Pasal thanun kong then nga na ziak tu el sai lo thian chan thi ngam pasal thanun tum khat chu pasal tha fangzaw ate puzo nun sang te ho chuan mual pheng ram chung mual koi rama ram chu zain rela nung zui tu pon nei nual mai ti chuan an tum ram lam panin an kalta chofa kun vel chuan an ria tum na ram buk chu thlengin thingpui telumin anan inte tea anin zo chuan zan riek thing tu tur te fomin an che chuak le sanga then khat ei rong bola che om bokin tul zual ten ti zo chuan chofak zain rel ta atlang puin ramhla dewa zan re chuani chuan nungzuya bu ngak tur pahni pathum lai te ai tam thleng po hian an hruai thina bu ngak tur po hian then khat chuan an ngam meu lawani zan rei tak tak thlenga mania omangai changte om thina wangin engma man ruakeng velawa ramril tak taka buk lo nga ngot mai chu pasal that ngai ve takani amai ro chu pasal tharam wak te tan hian an tangkai hle maya eirong bol mai ba ka atula piang an lo tia chomhe tur te lo dapin ramwak ho piang thingpui an lo pea furlai phei chuan an silai te lo ti fai sak sokin an thom hno te chu atul dana zirin an lo ti fel sak boka zinga thovin thingpui cho engkim mai pasal tha te mamo tur ang chu an ti sak thuaya buk ngak te wang hian ha takaram wak thin te po bukan thlen meu chuan an ha dam song thin ani atuga chuan pasal tha te chu buka tangin an chuaka puzo nu na chuan changdam tlang nuam tak mai chu panin zingdariat vela chuan ngal changa tonga aka pop mai ngal chang chu tlungal mai lovin atlana mezial ten zute te in muang changin an enzui lea thuiwak lawa chuin hu chuan korte tui omna laia hian asaka chu alo in chia ama duanga mu ma chuan sangal chu tlan chuak lein asom dana tang chuan ana khatani ti hrein fim khur tak chuan a zui le ta ping hnuai chuan lo tom lein ka tumain buat sai lai chuan atlan lea a chui zui le tur chu kortea bok chuan lutin han zui lu le mai tum chu ama zok chu che sual ta hlau mai kor oya chuan atleng thata puat maya atleng thak na kortea chuan tuya bok asaka chu lo omin azuk fin taroi mai ni sanghal chuan a ban veilama lo muamin athing tawak mai chu puzo nu na po tre tur maya chutian tre ta ka chuan a muam lai chu thlain pasal tha ti taka rilru chi ai mai lo chuan thanglam pani na zuang tha ma se sanghal chuan a zuang lai chu a nung zanga ron tai man tlat mai thuk takero chuan a tai man lova thisenero chu a chuang na sa hle thungani asilai thla du miau lo wangin han ka le tum lai chuan sanghal chuan a ron beizui le ta ma se rilru fi ma putlata wangin alo person mana abana sena kha alo vung puar lian man hle maya asar hu lai ni chungin napo ti viau mai asilai po ahum thathei ta meu lova ma se chuti chung po chuan han tlom san mai chu atum lo bur mai sinen sangal po chu tre tuarin thuilo te kal chu ading le ta athin rim chu ain ro sana save hle ani han ka le tum chu asilaya chuan karatu ruaka tang tatlat mai sia hol chu tum la in aban velam khana ti ba ka man theini ta silo anung zang angova taina kha thisena chuana san box si wangin kable thei to silo chu ain sa sengta aria buk lam pan chuan a ho san ta ni buka thlen chuan an lo buai pui soka ram hnuai ni wangin na chok na mai lo chu tingena dong om hek lo le ma se ama chu thian te ta na mu shom chuan a om lo thunga ain hliama wanga abul mai om po kap thei lo kha nia atur chel zero chu a thian te tan mu mai rual ani lo pasal thanu na hian zirtura tam don te
a thian ten an buai pui fel nu chuan asaka kha bo zui turin pasal tharam fangzau ho chuan an thok chuak le ta a hmun an thlena an en kual chuan sangal po local son le to ngun takan en chuan akal dan te hriain an zui ta ni an thian te lung hmul kor laman om lain pu fangzau te pa fa chuan zuin zapan hlo pika chuan an chui lu ta pika chuan a om mai an ringa ma se pika tang chuan chuak lein thing hun thela chuan an chui chuaka chuta le voile khata sangal chuan ron beita thut mai silai pon mangman lo pu fangzau chu ron bo thluta sangal nen chuan thlanglam oya anin nor thlata chiam maya asilai po han chu ngaina om lo chuan a thla to sia sangal beka chuan akut panina thei to chuan alo nam ve ngat ringota chuti mek lai chuan akal pui afapa lo ruat ki ma chuan silai nei ve lo wangin chemtum nen apa chantum chuan aron bei ve ta tleirol mai ma ni se laumi lo le ngam tak an bei ta ka chuan liam na salutuk to lovin ama chu aban le malpuya alo tai thler thunga afapa ne nanin bei buai lai chuan apa zok chuan silai chu la in an ka pa thuiwak lo chuan tlan le in an ka le chuan om zia nei talo asilai kha akap ke lo nia thian dang te silai chu pele in an kap le a chumi nu chuan ron bei zui talo chuan alum ta ni ngal chang hliam hlom zia chu pi le pu te chuan fei kho le silai ka ang mai chak le rang tluka an lo soi thina chem te riam takasin an ti bokani hetiang taka huai sen le mani sahim na ringot ngai tu lova thingam lupuan be na wang hian khotlang boi pui ngai khopain hliam na tok lovin anin chan chuak thei hi aro pui tak zeta an huai sen na wangin an mani zui tu tenen lotling takin ngalchang huai sen tak chu an chan tlang ta ni laruat ki ma hi tlangwal fel le huai sen takania apa hnung zuin sa po kap nul to ram hnuaya thian te tan po rin tlak pol takani to pasal thanun kongron zo chome kani hemi tum hian hei chau hi an sakani lova puzonu na hian adang ngalpui su nga kap tel bokin pufangzawa hian sum nga danga kap ve boka an hlotin tak wangin khochung lama an chung te an punta hiala in hliam tok anom boka wangin in lampo anon thok nem phian mai sa pathum lai ani boka hliam tur ta chu engma ti ve phal lovin buai pui ngai lutuk ni du lo chuan an ho ve thei rama an nung zui tu te bei se ang nge chuan sangal pathum sa phurin lotling takin khuwa chuan lut ta ni pasal tha mi huai sen te hian mani chau anin chan him lova midang te himna thlengin an bei thina ram sakol po hian mi huai sen chu shashang an lo ti thin hi kan pasal tha te nan tona tang po hian a chiang ema hei chau hi an chan chin po ni mai lo chan chin ngai nom tak tak soi turan nei trewani tin pularam zawa pasal tha tia chiar ngam chan chin hi zia turtam tak omin ka hria chung zinga chuan ram chua le sapel ka chungchang bi khi zia thama omani ramwa sapel na konga hian inzuina sapol takan ni wangin mit nge mutu le hretu kan lo ni ve boka ama nge biain aphal na thlapin ka zia kani thatlai hun point zui du na satak kan nia kom nuam le zam thatak mai chian ni that ni thlenga midang phe na om ngai lo chian ni bi ga phei chuan pon lam tual zol chuwa du zong soya nileng mai chi ni lova a thei ram chuan in chunga nge omatum thin sapo hi zani som nga chuang zet akapa chung zinga then khat chu hantar langila apu anu puya pa pubiak sanga hruain mual koilaman kala an bei seiber ngal rual chu om ma se an ton fu mai lo wangin mual koi tlang dung let liam chu an fangta chuta po chuan an tong mai si lo
khuala chu atlai viau to mai si nen sathom thria tuma beng chireng chung si chuan zoi muangin sanhu ma bi chung chuan an kala chuti lai chuan anom na thlang lo ka tang chuan rideu oman thria ta wangin anan hoi thla chu sakei chon lukun chul chung hian chak zet hian ron pan zul mai tin muta anunga oma pu po chuan an muin an zon mek sa ni lo ti hrengalin a hlau hle maya ma se sakei laka chuan in thir film chi zia zang ani lo ti hria in a thei anga lo in rin ve chu ati turani ti hria ti chuan an lo ma chon ta ni aron hnai hle to ti chuan lo ka pin sakei chu tlumai lova ma se atlan chuang lo an hmu dun dan ber chuan ar ngong tan mumal nei lek lova a bilinga balanga zuang ol ang mai hian mule malpo nei lo chuan a zuang ul mai ni ome an thlang lam mau pui hmuna chuan liam thlain mau te chu del tliak thlapop pop maya apu chuan tiro ikal sanang tin ani chuan nilove thalkan thla towa thui tak kan en lo ni point aliam thlak na arik top na lai tal chu kan fiang chu le tina zuk ena athi polo bonual mai chung lai chuan aruangan hmu mai lo wangin khuat lai lam to nen nishana en le turin an trin santa athi sen te chula in sakei thi sen kaliak hanti ve renga tan tin an liak ta chutia sakei meu ka pa an ka hmuna thi mai lo wang chuan atuk mai en lo chu thazo ka ngaya thuron an don nuala wangin atuk chuan an en talawa an ka tanga ani thum nia chuan an va en ta ni ma se van duai thlak tak main an ka tlaya an en na thlang loka chuan aruang an hlom khalna hnu ma an hmuta sia ui tak le beidong ha nep chuan an hole ta asaka hi tuivola tanga hnai te nia heti hun lai le tun thleng po hian tuivola tanga heng lai ram le chevel zong hi khosang sang hian ramwa nan te an mang thina an nai vai boka rin lo tak hian kanin tong nol fo renga in ti palpo hlau om takani ram hnuaya sachana hmuna kan chan chuan nol chang te po min achang phei chuan hani nengama deuh rap chang po a om hialani puram zawa saka lo la tu te po hi hriat chu har lo turan nia ma se ama chuan zon chu lo thazo ke zong chu kila rilu na thar lein a thalo zok om the nia tian ngoi mai tha tin angoi hlen ta ni heng te hian pasal tha ni zia chu ati chiang viau maya upa ten pasal tha le sa chu anin zong tone an lo ti thin angin hemi tum po hian lo cham bing bileta om chu ama hruai tu hian a phal lo ani che kang chu an kalkonga chuan sarang dang lian tak mai savoman tong le a chu tu ma chu boile hlom khal lovin ama zui tu tele ama nge po hril hailu tuk lo chuan thuamin om le ta pasal thani hi duawanga om ngot chu ani lawani ramzawa hi alozik chuana lam han thlir poin apa pukap thanga hi thangmura fapani a ama chu thangmura tu pani anu lalzami po pasal thaming thang lalpianga tunu ni boka an thla tu lam thla chiang tan chuan pasal tha ni reng o mani chu ti mai po o me tum khat chu thian hovin phai puya zan riakin an rammua aram hi la thama wangin an tum ram chu chhun chofa khun don an thleng ta helai mun hi ram chuak thin teria fo thin na ni boka aria buk po thata ka sakani aria buk an thlen chuan atul ang te ti tlangin thing tu tur ten fom khom ta zan khan na tur chau alani wangin buk chome tur po ngai tu ngai lovin in lama tangan ken chuan an la khosa theya buk ngak tan po boi pui san pala ngai lawani chun cho ten an ei kham meu chuan khuwa po lo tlai lam ta boka mun hlata khan fan na hun om to lo bok nen dai hnai lam te shrutin buk chame tur te dap pani bokin sakhi te pelri mai la
mani du lampan maila athange a tin an liam ta hloma van nei thak tak main zanrei hun bor vel chuan sakila nal zet mai hi aron pohoa ako chung chu man mo tak chuan an phorin zanria me man ngei an du wang chuan a chek te chun la a athin le lung akal tenen chuan han chum sokin mei puya han chum meu chuan ei thei khat chuan an peita changel na pha chuan cho khorin alaya sako chung chu an bunta maubura achek tui chu thlakin tui ti takin zanri ma saber chu an eita ni atuk jing ma taka thovin an chuak le ta nu ma thar chu an hmunuala ma se sairo chu an tong silo buka chuan ho khom lein tu man san tong lova nu ma thararo chu a om nual mai sinen heti angani chuan tlailama kal chuak leila an tla chualo tumpo ni theya mundang chu kal lo phot mai ngu hetiang taka nu man nei chuan anom hlalo tura ngaila tong to kanom hlau thenia tin tlailama thut chil chu an rel le ta ni buk ngak poin cho po lo la ei bik lo chuan ho khom hun chu an lo nga ka sa chu lo chan darin an chum boka adang chu lo re felvek toin an kim tlan nu chuan jing choni bok chun choni bok chu fere san vela chuan an eita chun pachanga chuan chuak du lovila in bual faila engemaw chen chu han ha chol tengu ala shan lo boka tlailam erong bol hun vela chuakila va kualvak ai chuan manirin nalaya kan chang mai don nia tin chun lama chuan an mu chol taria tlailam lo ni chuan muang changa in siamin thingpui te chuan an ina chumin hu chuan an thut na tur theu chu hetiang hian an ruam han ta pakhat vau bezola thu se then khat mual hla le mual tira thut ni bok sela ti chuan helai chu kan khar phui ani dona a chung pikan om ngei tura po ngaila zana po thut rei dewa ngai ni poin tuma man molovin oniang kan hun nei ma sa hi chet fu ngei tumila kan ti sual hlau chuan chet fu lei har to thin sia buklama om tan po kan rei deuh poin min lo ngai tu lo ula rin ai ma poin karon ho thei bokania ti in erong bol hun vela chuan an tum lam theu chuan panta puram zawa chuan then kurmual hnai zok phul hmuna chuan a changa en lai chuan sathom engma hrelovin sanu ma chu tamin a thar boka wang chuan a beisei nairo chu asang hle thunga thian te po chuan engma thoman la nei bik silo mani om na thewa chuan beisei na sang tak nen an la thu wang hloma an mit le beng chu an chi uluk hle hlomani khuan thim fel chuan chunglama arasi pe ut maya thomeng ma hriat an la nei chuang lo ma se chu tingotan beidon chi chu ni silova voitam tak klasikovo chungpo duop kai ngai lo an kal chua don po rei tak thun hun eran ni boka zana rei zela thimlim chiap cha tam zok an re tiala leilam sazu thom po ring tak hop mai ma se an du ber sa thomero chu alare thup mai sia chuti lai chuan leng ho hun vera ni towa engpo ni se thianten thoman la nei bik lo boka zan lai thleng point kan thumai niang chu chuta engma hriat turom lo chuan trin sanila bung hak tan po akhor thlak lu tukange tia aril ru siam mek lai chuan atum le rin lo deuh main achana chak loka chuan million em mai hi aron langta alianin a sang khop mai mit vaile mu sual han ti chi po ni lo engtia min ti po tum chuang lova ama kha arab ometi mai lawa chuan katan enghar satnama min siam lova chutia ding tareng chu theyanga man moin buklam pan chuan atlan hota buka thlen chuan midang polo om toin athil mu chu athian tenen a mu tlan nge adu wang chuan athian tenen chuan an thok chuak le ta ma se a mu na hunan thlen chuan engma mu turan hretalova
an hua po tho me mo an ta na nuam lo tura in lar le ti hlau ti thai mo po an tong zui chuang lova a minga phung lian an ti tangot mai ni chutia engman mu zui ta lawa chuan ria buk lama an ho le ta hemizan hi chuan an mu man meu to lo khowar chian ma chuan an chuak le ta zingni chua sara chuan le an tum lai mun pon thlen ma chuan an kalna kongkan zongin ngal chang hi chak zet mai hian alo kal zota du thalan ve man hek lo le man mo taka kal lai chu akap ta thor maya vanei thak takin aka fu hle mai le ngal thui vak lo atlan nu chuan alo tu der maya an nakal dar man lo boka an pho hlok nu chuan ria buk laman ho puita chun chofa kun main buk chu an thleng le ni thingpuiten in nu chuan anan chana sarep na turan siam khatlat chuan repin mei chuan an ur far tluk maya azul puan ti felzo chuan chote ei phot maila chon hulam wa chule kan du don sia asalam chu kan ti fel to avun ti fai hi chu buk ngak ten lo kut ken ro se ani lo point zanlama te kan khoi tlang lenga har salutuk lovin kan zo thei mayang ti in cho chuan eita sakisa chula me zelin zanlama tan sangal ko chungin lo chum tel don nia kan ho harta ni chuan ril tram hre omin lo om lo ula indu hun alo ei ro ti in an chuak le ta sathom chuan hria ma se an che fu thei tlat lo thung zan reilam to chuan an trin san taria atu zinga chuan zanlaman trin san tak chu bo zui turin an thok chuak lea zan reilaman trin san na tang chuan an lo in son chua wangin an nang tamai lova changda ma tangin kon zarlaman liamani tian hriat chuan luailung puk tlang dungan thazela chang el zol khan puya chuan liamin si zawa chuan an nang le ta chuan an kap le thuai na atlu mai lova chu chui zui ngalin thui pon chui ma chuan alo boka ma se an ka ma chuan atlan le ta thut mai zelin bak puilui lengkir chunga chuan min pui rom tlang chenga luta tlang chenga chuan lo bok lein ma se tlan lea athi pona sa hle mai chumi nu chuan zelin arwal tam pui om na luta chui har sata vio mai ama nu tang ringot chuan chui har sata ma se athin mu le zau thina wangin chu chuan bei se na nei tirin an bei shama atopa chuan ti ngai na vak shelovin an chol ta hloma an ria bu ka tang chuan a hlato sinen zing cho elo an lani box sia anom na min pui rom mong hi se si nai tak ani toa ril tram chungan ho chu a hreom hle ni turani an thian pakhat chuan ekhai mani po kanin zo to lo ania kan saliam kha manta po nila engtin nge mo kan tiang le silai po hi pai then mai nia ka du to ni ati ta hial maya atu ma kha anin nem turbi kom chuang hek lo le aram la chu pikin a chho e mai sia an tram chol chu an chol jing dup to mai ni luang zik no tele ta ham kuang khe no te chu anei tur mu chuna ni towa nakin dewa chuan thei bate min tur mai hi muin an lom hle mai an shom zia hriain pathian pek nge nin an hria lom tak maya anan lo chu alo hut vek mai si pathian pek nge nia hria an lom to te lul veinen eitla ka lo ni si lo chuan an ril trama ti zual hle aniang chu anei chak zong le ei thei dan tur chu anan soitlang ta tuna tak hian changel na pha ngat cholum arum lam dewa chum han khor khuwang wangsela alaya voksa bunse han eila bu faino som voksa ke jithum keimain kei zo thei nge yang in choi po kangam ti to kanom ta pakhat phei chuan
kei chu ai chuan kurtai ke zinga le changban fun sari om sela eizo vekro eizo lo chuan ka thatang che ti bok sela ka cholu tuk tlat mai ati boka an chawin an tram tlang to boka an thiamom khop mai chutianga ril tram tak chung chuan an ria buk chun thleng thei ta rama choi mol chu an nga lel berani wangin anan eita le sangal ko chung le sakhi sarep nen chuan an ein ma se an tumang reng chuan an ei thei talova chumini chuan tu ma an wak chuak pe talawani tum khat chu pasal tha zonun sang a hi mol koiram lama ama chawin sapel turin ariak luta aria buk hi saksani wangin aria tumnalai hi kilometer sari vela hlania tuma som builo chuan kalta wangani alu ni chuan aria chunga tana mamo tur thingtu tur ten thir khomin aman ronei ang chuan tuite han choya chutianga zanlama tana mamo te ti khol nu chuan chun cho fakin afa kham chuan tlailamaram wa chu aril ru ka khoilam nge ka fan masakang o tiangai tuin engponi se mun lalam ai chuan anailam hrutila khuala chu chonhuin atlailam to sia tin aria na turmual sasote mual chu fanatum tani ama hi ramwak mi ama ria theisia kongru po nei thlapania mol koiram chung chu daidar ne takani tlai kho tim ti vel hian ati buai ngai lova chutiang ani wang chuan ma ni chau po hetiang ramrila po riak lut ngat ngam hi ni buka tang chuan aria na turmuala chuan chuakin a riat sa vek sa che deuna nia riat te chu an fangjung zunga lungmul lui kam te chun rut kualin sasoteram chu afangkual na sa hle toa ma se han ka ture ro chu atong mai bik lo khuala chu thimani ruai to mai sinen chuti lai chuan satho ma hreta ngun tak chuan an ngai thlain thingchang then mim ra ei ri riat chuan savomani tia hrethiama phim khurle uluk tak chuan ave ta riau mai anin ve na hi luang munania savom hian a thoma lo hriat ma chen ma saka tulani ti hriain pasal tha chu anin ve ta theu mai ni savom la chu phim khur ti hriat zet mai hian sarwal te anga chun e ngai na hau lo zan kho thim lam chu atan hun tha le himani tia hai bik lova athim po le alunga muanga mati mai turin ridang hriat turom talo chu then mim zar te chu akuai tliak sok maya chuti lai chuan hnai hretin nai set so ta tang chuan a kap ta thuai maya chu vele savom chu sham turin thinga tang chuan a ron tla tha lea chuan ana tur chu sham tur chungin a tal buana ani chuan rang taka asilai mu chu thun le ngalin tlan chiat emo in thiar fili memo atum reng lo munle muna chuan a chezia chu thlirin atul chuan kap le mai turain peisa in adin chila ma se akana chu lo fu em wangin savom po chu azia zoitel tel ti hriatin ka non ngai lo chuan a ngak ta athi chiang ta ti hriat chuan ante dona a lo lian hle mai sia manian koile po a harsa hle ni turani an sum sari ngot mai nia mani chawaria kani wangin atan chuan tingan om ta hek lo le khuwa chung ta chu athei angina cha ta la hle ma se erong lo bol sak tu om ta lo chu ha chung chuan in bol chopin zan reilam dewa chuan zan ria te barin mudzai rel ta atuk ma taka chuan tho chuakin aria na chaklam bok nuya chuan a kal le ta chuan van nei thak tak main ngal changa tong le ta ni han buai le ve na sat ngai lovin akap le maya a liam chui ngai be ha vak po ngai lovin aruang chu a hlom le ta ngal chang po chu lo lian hle maya sum sari lai lo ni in hemi tuma saka te an thau e mai le ngal
savom phei chu a riak po thanem fe an nge ni in lama cha te po chu lo thleng to in sa sang pani lian tak mai chu an lata lom si rit box si chuan an ho pui ta ni pasal tha te hi an lo dang lam hle maya an ma hian an ta tur hi lo chuak emati mai turani tin puram fangzawa hi ramwa lama chuan sul hnunga tak mai nia patong tamlo mi ze zoi tak mai le ming than tuma uar taka chemi ni lova milulul tak hanti dona chen rualama chuan lulul chuang mi silo ram hnuai lamai ro chuan chun le zan angkhat renga hmang chi kho chung aya ram hnuai nuam ti jok ang hial la an soi thin ania nel om taka lang lem lo belchian chuan panel om tak siani ramwa hi tuin nuamati hle maya na tho korain belto chuan a ko kile lama hian silain bang chotemoti turani a silai hi a thian tha le thamuan pui berte zingami ti hial oma moi ania sa po tong na sain akap thei vio mai ram chuani khuate hian salu pani pathum lai hon chang po anei thina anung zui chot po hi anom thin reng ani tum khat chu phai pui ria bu ka thian ho mi pali kan ria ka silai keng theu kan ni wangin bu nga ka erong bol bi kom lovin a ho ma sa piang chuan kan boi pui mai thina hemi tum hian harasat na po kan tong na sakhop mai ram hla le ril tak mai nia khua tang chuan kilometer riat pon lamani kan lu don le ni thleng po chuan in soisel na ran pa nei lovin damtlang takin kan riak lu ta kan tho thang po thale hlomani riana tura kan thlan phai pui buk chu kan thleng ta thingpui chuan lum ma sain thingpui in zo ha dam taka kan chol hnu chuan zanlama tu tur thingte kan fom khom le a chumi hnu chuan chun cho te an barin chuti pa chuan manikal chak na lam theu chu kan soi tlanga chote ka nei kham chuan wak chuak tur chuan kan in siam ta sang mai mani du lam pan chuan kan chuak ta sanga ma se hemizan hian tu man sa kan tong lova kan ho khom chu khuwa thim towa keipo then ku lu tanga ho thlain ramwa kong ka po thla sathom ngai thlapa zoi mua nga ka ho chho chu thian pawan khu manen hian kanin muwa ani chu lo thu cholin bu ka hlalu tuk lo boka sathom ngai thlak pain kalawan kalange kan ti chuan ani chuan nie kalro muang chang karon zo mangche ati maya chu ramwak thin te chuan kan ti thin dan po ni renga ke chuan kalsanin bu ka thlen chuan thian te pon lo thleng towa erong bol te po lo pe duak toin thingpui te pon lo lum towa mani kalna lam te soitlangin atu le lamin ma khuwa dan turte kan soi hloma thian te chuan puwana hi varei ve mole sathom hriain alak lo deuh nianga an ti chuan ke chuan then kurton tir kong chholai khana lo chola sathom ngai thlain zoin kalon kalange tin karon kalsana engemaw hriat nei lo sela chu alo thleng tawng sathom a hrianiange tin ngai thatak chuan kan oma anu rei deuh fe a chuan ani poron thleng ve ta engdang wang ni lovin a chaw kal hlei thelo ni thu te a soi tamaya a mel po dik lo khop mai ama chu var deuh pap maya aron thlen hnu chuan thut po thu pe meu lo ani khosikero chu om hran lo nin kan hria zanten muila zinglama chu ni har mayang I chaw dewani kha tin kan muta atu zing kan tho chu engei an imu thaem kan an ti chuan ama pasal tha mitlom ngai ti taka kamu thae kanuam viau mai indu nalam lama chuak ula min ngai tu su tin kan chuak dar ta hloma ma se chumini po chuan eng ma kan tong lo bu nga ka kan kalsan puwana nuam tura kan ngai kha alo nuam lo hle mai lo nia a chaw em mai sinen
ril ru se om du khop mai kan van nei siamin kongdunga savathangan kama chuan varung hi lo ok hlau maya ekhai avalom om em puwana dam doi tan hian omila thange tin kan an siam ngala varung om tuya in nu chuan ka har hok mai tin kan lom hle maya kan thian pa puram fangzawa chu thimnu dewa chuan lo thleng ve in ani po chuan engei lo an le tin an zota thingpui te lo pe in akal na chanchin te chu keinin kan lo zot ve thunga mundanga chuan sanhu ma ka mu mai lo wangin saso pui tlang lama ka chuka atlang bor thel velan om lo wangin among lama ka chuk lea ta chuan ngal rual nu ma lo om nual maya kan kalkual vel chu luang pik chungan om ti ka hreta ma se a faila e chuan an chuak du si lova kalu chilta ni ngal pui ka ka phlau mai a han ti chu kan lom tlang te kanan in chibai nak naka kan ha dam deuh nu chuan zanria te chu kan bar ta zanre kham chuan kan sanei lak dan tur chu kan soitlanga aka na mun hi kan riana tang chuan a hla hle mai sia lom viau ti lo chuan ril ruwa puwana chu kan ngai tu lo thei si lo anila chu ama chau point konga ho tur chuan kan ngai tu ani khualo wara puwana ril ruwa om reng lai chuan kan thian pakhat pula ro mo e chuan nizan chu kanat na chuak tlat maya salak na chuan ka kal zuam lo top mai a tin abai ne satamaya puwana la chu ho tur point ti ngai na om si lo engtirem ruat nge thang tin kan an rela puwana chuan min ngai tu su kongpa ngai vekania zoin kalowan kalanga pungura leila ta kalo nga kang cheu in hainin shom don mange o hanti in puwana le pulol rawate chu harsati tak chungin tiang hol chuan an hota keni panhi po chu salatur chuan kan liam vea akap tu zaute chu ain thlasung hle mai hetiang tur ti hriela chuan loka lo top turania hanti in amadin hun ngai tu chuan ka khongai hle maya saduin kan ramwa ka kan du chu pekin kanom ta chenga ma se asaka klei theilawa kanom kha thian ho ti shom tu ni hia la in ngai na neya khongai thak om khopin ain thlasungani ka theiang ang chuan kan tong thlamuana ekhai tlangwal kan nialom le kanak mai donalom ika theipot chuan adang po kap lela kan akzel mayang chule kaloti ve thunga thlam sangram kong ruwa sa chop chunga kanan kal chu a hau tak hle mai ma se anuam viau tho maya hei hi ama po kan soile kan du thu sam chu nia ngal pui sum ruk thau takani bok nen kong fai sa ni lo sa kuak chopan a chu mi pani tan chuan a zang lo khop mai ma se pasal tharil ru han thlir pui meu chuan adang dai sia hetiang kan ton ve theina tura zan khothim kara po ruasur noya hu nep chunga tram chol chung po min hlotlin pui lo hlawa an beina satzia han thlir pui chuan sheom lo ti ve chu aza thlak zo kani khumlai zo le tap zo la tang chuan pasal tha te kong hi mu fia pui rual ani si lo silai kan keng dun bok sia ka turom lo lai chuan chu ngot po chu boi pui thamatling ta upazaw nenan in then na peng chu kan thleng ta hlol maya chuta ke chuan hlado han cham wangin chuta chin chu kongalo nuam deuh towa pungura leilet chu reilo tea kan thleng ta ni khuami te point kan thom chu lo hria in leilet kan an thleng chu le kan thian te pahnih khalo omin chulai hmun an thleng thei po chu an lom hle maya puwana chu engei an tia kan zo chuan ka thae ti chung sin abula ka ding po chu min hu phak ta hau lo maya ama po chu lo var vek toin rilru chu buaile tamap mai atan kal ngai na om to lo ti chu a mer tang chu na chiang viau mai sia
mà sẽ aril ruê rõ chu ti buê tum lâu hle thung ani heta tang hian pasal than huk chu feibik an ti thin hi a oi hle in ka hriani chuti lai chuan kan van nei siamin kanom na leilet bu phur turin sakor hruain poi ho chu an lo thleng ta hlau maya kanom dan te soin min tran pui tur chuan kan nge na an ni po chuan pui kan ngai zian muin tlom ngai chuain an sakor chuan kan sa le puwana chu khuwa min thlen pui ta an chunga kan lomin an du to kan sai tur kan pevea chumi tum chuan kan sahon po duanga lu han lom po kan ti hlei theilowa puwana po a thei angain enkol ngalin nianga mo chen chu enkol ngai na oma damdoi thane na uluk taka enkol ani boka cholkar ni zet nuwa chuan that lamaron pan le ta voin ni thleng hian dam thatakin om le ta ni ole hemi thena tan chuan khati chin kha lo ni le phot sela kan soita kan khan he story bi ki chu thon thu ne na khai khin chi po ni lova pasal tha te nun kong ani angin pasal tha te hian midang hriat lova hre om tam takan lo tor dan te hetian ngai tu mai chuan saka te hi nuam viau angin langma se atak taka chuan a ha thlak si zia te sa pakhat kap tura an beina sat thin zia te aron ta langa pasal thanun kong hi alo na mai lo khop mai